He monu pakhat hian a pasal mopa chu an inneihna hmun biak in pawnah a beng ta chawrh mai a, kut hmawr mai pawh ni lo, a kut chu hum ruhin a theih pa tawpin a hmaiah tak chuan a hnek ta thuai mai a ni. Mahse heng a thil tih danah hian a dik tlat mai a, a chhan chu he a pasal tur hian thil rapthlak tak mai a lo ti a ni. A lo bum thin a ni tih chu chiang takin a hre chhuak a, he a zawmpui nu nen hian a bialpa hi inhmu ru fovin an inkara thuruk an neih te chu an zep tlat a. Mahse Leslie hian a chhui ru ta a, a pasal hual Dave-a chu hma tak takah muin a ruka a kawppui nen chuan an intext ru fo thin a ni. Leslie chuan a pasal hual hian engtik lai mai pawhin a mobile phone chu a ngaihven reng niin a hria a, chu chuan amah pawh chu a ti keh chhe hneh hle mai a. Mahse Leslie chuan chu ni pawimawh tak maiah chuan phuba a lakna ni a lo thleng dawn ta reng mai. An inneihna ni tur chu thla hnih chauhin a dang ta. Eng ang ruahmanna nge a siam dawn tak le? Dave-a'n a bum thin nia a rinhlelh rilrukna chu thla rei lo ti liam ta mai kha a ni a. Thawh leh ni zan apiangin Leslie leh Dave-a te chuan date night neiin zanriah te ei a, leng chhuakin movies te an en thin a. Mahse tlai khat chu an rin loh leh beisei loh deuhin thil danglam tak a thleng ta tlat mai. An len vah velna hmun atanga an haw hma chuan Dave-a chuan phone call mak tak mai dawngin a rang thei ang bera a hnathawhna office a kal a ngai ta thut mai tih a hrilh ta a. Tichuan an date night pawh chu ti tawp nghalin Leslie pawh chu a lungawi lo rilru hle mai a. Mahse, hna hmanhmawh thlak tak mai hi chu a awm fo thin alawm a ti rilru leh ta zawk a. Mahse he a bialpa hian ruahmanna danglam tak a lo nei reng tih reng a hre lo. Zing lam dar hnih a ni a, Dave-a chu a hnathawhna atangin a la rawn haw lo. Eng anga hna tul leh pawimawh nge ni ang? Chu hmunah chuan a la awm char char mai si a. Leslie chuan a phone chu la vatin a thiannu chu va zawh fiah a tum ta a. Chutia a phone lai chuan voice mail in a thlun zawm nghal mai a, mahse a be tlang leh thei ta lo a ni. Eng pawh ni se a muthilh san ve ta. A tuk zingah chuan a bialpa chu thutthleng saia a muhil lai chu a va hmu ta a. A kawr hak ngai chu lo la ha rengin kai tho rih lo turin a lo hrilh a, Leslie chuan a ring em em thin. Mahse, rim danglam tak a hre ta tlat mai. Mak tak maiin Leslie chuan chutiang teh vakin a ngai lem lo. Hmeichhe perfume rim chu a ni ngei a, dik tak chuan a hnathawhna hmunah chuan a bul maiah a hnathawhpui hmeichhia te an thu thei reng a ni, a ti leh a. Rim tlanglawn tak a ni tih Leslie chuan a hria a, chuvangin a ngaihven teh chiam lo va. Amah erawh chu ni rei lo ti liam hnuah chuan Dave-a hnaah chuan harsatna dang a awm leh ta. Chutah tak chuan Leslie pawhina a rinhlelhna chu a rawn inṭan chho ve ta a ni. Hun a lo liam zel hnu chuan Dave-a chu hun bi pangai baka hna thawkin tlai tin mai chuan zan rei tak taka a haw tak ziah bakah phone a biak tlang theih miah lovin a awm fo ta a. Chutianga a rawn hawn chuan rim danglam tak a rawn nam haw ziah thin bawk a ni. Leslie chuan thil eng emaw thuruk nei ni tlat a hriain chhui chhuah ngei chu a tum ruh ta hle mai a. A hnathawhna a kal hlanin an chenna in zawng zawng chu a dap kual tan ta a, khum leh pawhdawh te chu en kual vekin ama pual bungraw dahna te chu a hawng vek a, mahse chutiang han chhui chhuahna tur awm ang reng a hmu ta lo. Leslie chuan Dave-a chu zawt fovin a chhanna ngai reng chuan, Duh tak, a pawi khawp mai, tunah rih chuan tlai tak tak thlenga hnathawh a buaina tur a awm reng rih a ni, tia a chhanna chu a dawng reng thin a. Mahse tuna erawh chuan a ring thei tawh lo, thil harsa tak mai chu a tawn tlang ve ta a ni. Ni eng emaw zat a liam hnua a vawi khat nan a bialpa chu a khumah a muhil a, zan laiah chuan a bialpa phone a message lo kal ri chu a hria a. Rang takin chu phone chu ban vatin a vibrate avanga a harh loh hram a beisei a ni. Phone chu hawng vatin pin 1234 chu a chhu nghal vat a. Chu message chu hmeichhe pakhat Emma-i atanga lo kal niin a chhiar tan ta. Tun hmain Dave-a chuan he nu hming hi a la sawi ri ngai miah lo tih chu hre chhuak nghalin an hnathawhna a a thawhpui ngei a lo ni a. Kar thum lai liam ta a an inbiak tawhna pawh hmu nghalin, Duh tak, ka ngai che, i nupui tur chu a muhil tawh em? Ka ta i nih kha, hetah lo kal zawk ta che. He a pasal ni tawh mai tur hian a hnathawhpui nen bumin an inneih ni tur lah thla hnih chauhin a dang tawh a ni si a, engtin nge a chungah hetiang thil hi a tih theih zawk? Chutih lai tak chuan kaihthawh a hmachhawn a duh rilru hle mai a, mahse a theihnghilh ngai tawh loh tura phuba lak dan tur chu ruahman leh zawkin a insum leh ta zawk a ni. Tichuan a thiante pawh a pasal hualin a a bum dan zawng zawng te chu a hrilh ta vek a, a thiante pawh chuan rik nghal dawp a, inneih pawh cancel turin an fuih a. Mahse ruahmanna tha tawk tak siam rilru zawkin inneih ni chu a lo thleng hnai tawh a, ka hmangaih vang ni lovin a thil tih hi a rulh ngei theih nan he thil hi tih ka tum a ni a ti ta a ni. Chu inneih ni ah chuan Leslie pawh nalh taka incheiin a thil tih tum inthup tak chung chuan mothuam kawr mawi tak nen a rawn inkhai chhuak ta. Thil dik lo, awm lo thei ang ber tura lemchanna chu tanin mi pawh a be tam lo hle mai a, a pa chuan a rawn kai phei zel a. An inneih inkhawm chu an tan ta. An chhungte leh an thiante pawh an kim hle mai. Inneih tirtu chuan kaihruai zelin inneih thutiam hun a lo thlen chuan Leslie leh Dave-a te chu inhmachhawnin an ding dun ta a. Dave-a chuan inneih tirtu hrilh ang chuan Leslie chu a nuam leh hrehawmah pawh enkawl turin a intiam fel ta. Chutih lai chuan Leslie chuan tumah ina an rin a lo ring lo ve bur mai a. Chutah Leslie hun a lo thlen chuan microphone chu la in an chhungte leh thiante lam hawi chuan inneih thutiam a sawi ve mai tura mipuiin a an lo beisei thup lai chuan a ruahmanna danglam tak mai chu a rawn au chhuahpui ta a ni. Dave-a chu a thil tih sual palh liau liau niin a tana engmah a nih loh zia leh mi bum hmang a nih zia te chu a sawi chhuak ta piap piap mai. Mipui chuan thinrim takin an thlir thup mai a. Chutih lai chuan Dave-a chuan a kut chu man beh a lo tum ve mek bawk a, mahse Leslie chuan a nam per ta sawk a. A pasal hual phone chu la chhuakin a thil man chhuah zawng zawng te chu a chhiar chhuak ta vek a. An chhungte leh thiante ho chuan Dave-a chu mak an tiin an dem ta hle mai a ni. Tichuan Leslie chuan microphone ah chuan la sawi chhunzawm zelin an inneih hmang tura lo kal zawng zawng hnenah chuan lawmthu a sawi zui nghal a, chumi hnuah amah vek chuan Ka kaltir hma che in thil eng emaw pawnah sawn hmuh tir tur che ka nei a tih pahin a pasal tur zak tak leh hrehawm ti taka pawn lam pana a chhuak mek chu a um zui nghal a. Biak in pawnah chuan va nang chingin a theih pa tawpin a hmaiah tak chuan a va hnek ta chawrh mai a, a hnung lama mipui rawn kal ve te pawh chuan an rawn pui bawk a, Maupa ber chu tualah a tlu ta thal der mai a ni. Vaneih thlak takin chu thil rap thlak tak a thlen zawh hnuah chuan Leslie tan hun lo awm tur kawngkhar chu a lo inhawng ve leh ta. Kum hnih meuh a liam leh hnu chuan inneihna ropui tak hmangin chutah chuan amah hmangaih em em tu leh duattu chu tawngin inneih thu an tiam dun ta a. Tunah chuan mi zahawm leh fel tak kiangah hlim takin a fa pahnihna tur pai leh mekin an dam chhung ni te hlim takin an chhiar ta a ni.